puilian tak daya in pakhat nom mele hadam mel zet kota chuan nula in ti chelo de ule tlangwa sut moi tak ha chu lo langin chuin chu zoi mo chuan anon pan phei chat chata mai chia chuan tiro ka tiang chi khan engma mai nei ho lovin tiang che tin chu tlangwal chu afa phei pa mul mula ando thlen nai tak view nu chuan chu in alo om nu upato lam pi carmen chuan lo mu in man mo tak chuan in atang chuan alo tlan choka ain lampana local mek te chu ron pan fatin miriam kafanu ilu ho to mo kavan lom em ti hlut pa chuan nula chu ko mai alo tum Mahse chu mai chia miriam chuan alo du hau lo mai anu la katang chuan local kiang fatin min lo nai su kanu helai huna hian nangma ku tur che a local kanilo legal notice pe tur che a local kani a he tlangwal hi kaloyarani ti in pi carmen chu ashil ta pi carmen chuan mak ati in ashil hai mel kher mai enge chu chu omzia ti in angai na shiat lo mel zet chuan azot leta miriam chuan a omzia mo darkar samli pariat chungin he in hi ichu san ngei turani atileta pi carmen chu ashil hai tul aril ru chu anat mel le lenghal odam de chuan kafanu engthil ngei ti hi hetiang thil hi engtin nge ka chunga iti thei lo ti in heta ni lo in chunga hian lo lut ola ingai to thateng u atile a o chu a kho deuh dar Mahse miriam chuan thil dang eng ma seibel tur ka nei to lo hun khoral mai man po kan hek lo he in hi kapa in ani a afanu nei chun kani chuwang chuan he in hi ka in ani a rang theyang berin ibung ro chu tela he in hi chua sanang che atileta chuta pi carmen chuan a tha e chutiang chuan ititlat to namo he in hi ipa in min thu chi ani a document a po kaminga chuang ngei sin alo tiveta ngai san lo mel chat chuan miriam chuan lo nuin document a ming chuang mo ani mai thei Mahse kha apoi mo berleinem khamia wang khana lom loyanen kan local reng alo tile mai si pi carmeni amutira tang khan loyala chuan akhongai ngeni athil ti tur chu ati chak lo melview mai miriam chu lo tong le in helai muna hian I oma engma thil dang iti chuang lo he in hi chua san la na tho tur te zong ro ti in anu ngei chu ala tong khum ta deu pi carmen ril ru chu anakho mai mu po ash omani kafanu enga tinge khati khan min tong khum tak maya midang omlai le ngalin lauti in za mel tak chuan a hoi kwal de ushak khreka miriam ela chuan chutiang alongai poi mo hau lo mai khatianga tong khum tu che a min du lo ani chuan enga tinge helai thlinga local turamin siam nang angin hun thol kan nga ve lo ti siala local non ngai lo turin I thom lo kha lo siam fella darkar somli priat chungin he in hi lo chu sanang che hantile in anulung ngai mel chu a ena khatiang khan puise lo mel tak khan omvel chu loyar hian nakina document poimo te chu ala entir don chenia ti chun jamin chapo mel tak chuan in herin akal ta sok mai pi carmen lung ngai le shil hai mel chu anin loyar ber po chuan nuam chu ati hau lo ti chu a hriat mai kar chunga anom lai chuan loyar chuan miss miriam khatin khan emni inu kha ibiak thina ti in azot tangengi a miriam chuan achang chuan ni e atul hun om ve thina lom alo ti maya loyar bok chuan mitam tak omlaya khatinga itong khum khachu adikin ka thelo zak takin isiamani atile chuan miriam chuan enge thatakin in chungcha thil ni adik tak ka soimai lo shomati ani chuan ama thim lo ani mai keima alamani love alo lati loyal ngai dan chu ani talo khop mai asira thu chu asha chiang lo hle ti chu areta a khesa tang chuat in tu do mai chu thazokin areta ani chu na tha e miss he khesi ati man chau ti chuan miriam chuan kan chak ngai tu rani
chu tiang tur chuan ka chhor bok che tia athu sei chu lo pot chatin anin remna le kha chu a phot chuaka hei hi kanin remna ani a advance po ka peto che chu wang chuan in na chu thokla thil chu lo engma min zo to suang che isha thiamem ati chunjom tamhi mai loyar po chuan ati sual ti chu ain tha chiang khermai Miriam ithil soila chu adik ve tho boxi in remna an siam vek to nuwa kadu le lo hanti kha thil thei ani mai to lo tlatane dan manga Miriam la ka changa in thir film dan kong amasa ani lo chuan shom te te Mahse Miriam tan chuan ache chu phot alangai tlat chi pikar meni po chu ina chuan lutin riluna tak chuan hun alo mangve meka Amel enin ano pang to lo ti asiata ataksa enin na han thok viu chi ni in alang to lo bok chute chung chuan afanu ngei chuan a ina tang chuan chuatir turin loyar hial alo roidu ania mitam tangma a mol phole zak takin asiam bok ektin nge khang Mizo zai ma khan khatiang tak khan min chong khum thei kapum chunga ngei pain ka ring chea ka hnu tui ngein ka chom lian bok che engkim ka zir tir chea kanun na ai po in ka mangai che sin ipa thi hnuwa po ka thei to pa tha in ken kol chea hetiang hian animo ka mangai na che min chan le tak ilaka hian engthil nge ti diklo ka nei le ti in pi karmeni chu atap ta soi mai atu kaloni chuan pi karmeni chu ma taka thovin afanu Miriam mutur chuan khopui lam chu apana Miriam ite office lian le changkang tak chunga ero chuan alut ngamlo ektika nge Miriam chu alo chuang ti po shelo chuan pona chuan alo ngak top maya darkar engamosat anga hnu chuan wani khak takin Miriam po chu aron chuak ta hlau mai pona anu lo ding reng chu aron mu chuan amel chu thlak dang lam halin atum ngal mak nelom lo tak chuan khata khan engei ti a engei ron ti don ati chum maka karmeni chu lo hoin afanu amu chuan in belokang minute nga bak angai lovang ti in angen ngal mol mola Mahse Miriam chuan alo ngai vendu haulo hun ka nei lo meeting ka nei don ti in alo chang tlata pi karmeni ero chuan arei lovang hun rei ka bei sei lo reilo te tak tak ti in alo nge non le a Miriam chuan hun ka nei lo ka ti chu lo ngai thate engtin nge ka om na le na tho na mun hi isiat ka shelo ka som ni mi alavin I lo kala police kola mantir thei che kan ni sin alo ti le mi mai pi karmen chuan ka fanu ipa boran nu a athil lu zong zong ila to a akar thlengin ila vek to ipa shia dina tur kala nei chun chu so in chau so asin ni to khongain iril ru thlak le sham la so in chachu min lak sak lo sham ro ati le chuan Miriam chuan anu chu thinrim tak chuan enin ole tuna chuan iril ru aha in anavia wani tero tuna iril ru ang chi apu khan kha le chen kha hun kalo mang liam to sin tuna chuan isha thiam ve to ang chu kathil chan le hlote awanga kathin lung chung ril nat na hi nangma awang ve kani thil dang seitur ka nei lo kaloyar kha lo biala voi khat ma lo in lan to suang che ti in thinrim tak chuan akal ta sok mai karmen chuan engma asoi man to lo riluna tak chuan mitwinen afanu kalliam mek chu athlir zui troka tunma kan hriat ve ma khan engthil nge lo thlengang le Miriamin aril ru natna asoi hi achon lam nge ni a engthil nge ni ang anu hian thiam lo na tam tak Miriam ril ru natna tura thil lo ti anei to nge Miriam hian thil a resul zo kemo Miriam hian apa in atu awang hian chuan lam asimai mai zo kem ni engpo ni se kan le tura ngai photang loyar po chu a office a chuan lo amin aril ru chu a ha in a shom mel view maya chuti lai chu na tho pui a thian pa chu ron lutin a thian pa mel aron mu chuan thilom zia hrithiam takin khakhes kha ila boy pui rengem nia Manuel ti in aron zota Manuel po chuan lo chang vatin khanu
pikar meni kha abimal nun ahun kal to te kumzat le alu chen to chin na mun te ka chui chuaka thileng emo hriat chu ka nei ani alo tia amela chuan hre om ti na alang kan ti don nge amel chu a normal lo tlat a thian pa chuan manuel I mera diklo tlatania eng thil chunga I mu chua ti in alo zot fata manuel chuan no pangte kani lai khan veng khata omin kan lo in thenom to thin han ti in angoi deta kumsomi chu kani lain kanu kha thingamin ana a na athok thailo mangang taka kanom lai chuan he mei chia pikar meni ngei hian nitin eitur kengin kan ina a local thin chei tura thlonin minun pe thin ani chu ka he chiang to thian pa khanu kha ama ngei hi ani atita a thian pa po chuan mak alo ti mel kher mai thian pa han chek chiang le te ama ngei chu ani chi amo ti in film khur thua azot nun le a Mahse manuel chu alo chiang ang mai a ming top te a thenom te engkim a chiang ani alo ti le chuan a thian pa chuan ava makdon ve chu tiang khopa mei chefel le ngil nei chu he tiang hian mo a hun top aman ral dona ti in manuel po chu en chuang lo chuan a phun bal bala manuel la chuan ka hri thiam lovani engkong ber nge ka so don afanu la chuan document engkim nei to anga in ngain nuam alati em zuya alo ti le chuan a thian pa po chuan mani hring tunu ngei chunga ti atan chuan aturu deuh chu kati khop mai enge in case kha ko ta thlen ani to hrim hrimem ti in azot zui Mahse an la thlen chi alo ani mel manuel thian pa bok chuan chu tiang ani chuan kong alo omalom thian pa ka ngai dan hi zomtla ka ingai ani chuan in ngai to nun le la ka du khop mai loya thatak ini ti ka sia a ngun takin ngai to non le la ekong nge zo tu ti chu I hringe yang atile a manuel po chuan a thian pa sui amzia chu a re thiam chi khop mai chu chu ama ngei po in ti adu chu ani a Mahse thutluk na asiamai ngamlo ni in alang tuna a thian pa ngai dan chu hria in aril ru ang chu apu veti a hriat nu chuan waisen takin thil dik nia a hriat kong chu zo ngei chu atum ti hriat tak chuan alu chu abungat ngata chumini tlailam dewa chuan manuel chu pikar meni mutur chuan ama chu chuan a Chhuak ta a pikar meni in avatlen chuan a omnge omlo ti hriat nan le somlova alu mai ngam bik lo awang chuan pon lama tang chuan a ko talo lova pikar meni po chu mongchang chuan lo chuakin manuela arun mu chu a huaisin na zong som khom chuan man mo tak chuan arun pan phaya engi ron ti don tin rum tak chuan manuela chu amel ve chara manuela ero chuan in thlasung tak chuan pikar men englovania biaklok chekatu ani ton tuma chuan ifanu lo yar anga local kanilovania ti in dam thlom chuan alo changa Mahse pikar meni chu alo in ti la om ve to laklo ani chuan engti turin nge I local kanei chun ve liao ka in min Chhuhsak turin I local ani lom ni karem tilo min Chhuhsak khau lawang alo lati ve khara chuta manuel chuan pikar men khongai takin kathusoi min longai thlak saklok te tun main mirador neighborhood 12th street a I cheng to chin mi alem ti hi hriat ka du tak zatani atita a pikar meni chuan engatan ngei ti itan tang kaina a omlo lo lati in manuel chu melpo amel du lo ozaidam tak chuan manuel chuan keni po kan cheng ve to thina sin kanu nen chu kan khosave a kanu ming chu rosario ni in kumsomi chu kalani lain nasatakin adam lova hantin asoi zo mai thailo ila shem khangun lai kha tin karmeni chu azot sunzama pikar meni chuan oile lalpa manuel ini em tin ahui chu a hup chot alung chet mel view na a
amita tanga limna eng lo zam chuk ri ai chu chik taka en tan chuan amu mai thei om love Manuel a fek chuan nie Manuel khakani kum engemaw zat aliam to awangin kalo chamai lo chene Mahse file te ka cheka I ming top le I hun malama I lo chen to thin na te chuta tang chuan nangma ngai ini ti ka re chiang ta ani alo ti le a Carmeni po chuan Manuela a mu chu athin lung tak chuan alo mani ti hairol ani lo an case boy pilai mek po chu a theihil ta ne mai chuan alang Manuela fek chuan kanudam lo lai engma thuk theilawa a om laia min chan puina kha englai ma in ka thei ngai lawa sin khati lai khan kalanau ema lom thu han suidan po kha kalu thiam lawa alo ti le chuan Carmeni chuan ka chen om in ni a kati tu tik tak kati ani mitang po ni se anti ve tho tur thil ani awangin ka hna lom thu soi angai hau lovania alo ti le chuta Manuel chuan kalau kal chan dik tak ka soi to ange tuna tang chuan ifanu case hi chunjom pui ka tum to lovani ti in pi Carmeni chu a hrilta Mahse lo shiala ka du chu ifanu hian top san mai atumin ka ring lo chumi wang chuan etan hian ka ding to zok dona thei top kan chuat theinan min chan pui ka du ani ati chunjoma pi Carmeni po chu alom khermai alung te chu a che hi ala trong chuk thei mai din huna po ading lo hi ala ne atu khua alowar chuan Miriam chuan lawyer Manuel a hna tang chuan phone call chu adong ta phone chu han pick up in engei sei du chu han sei ta che lawyer chanchin lom sei tur inei to em ni alo ti tonga atong kam chu anel om fashion lo kher mai lawyer po chuan voin tlai lama ko office a local turin kadu che ani ronti in ilo thlen huna chanchin chiang zok chu ka hril don chenia ati chunjoma phone chu andaleng hal Miriam chu hanui do songin alo mome toyema chuan in thar anei don chiange tiril ru nau novin ama huna lo thleng tur chu ngai tu in alom vur khop mai Mahse abei se yang le aril ru om ang chi hi atong me wange ma chu kan siang chu hun reipo Miriam chuan angak theilo rang tak chuan Manuel a motor chuan office lama chuan avakal tafata Manuelan alo biak ma hau chuan thutleng chu potolin Manuel ma tak chuan aron chungal enge kan thlen to le ti in azot ngal de tonga amela chuan nui mela omlova ama to ka chuan ain la za om ven von hle tum du mak reng chu aza om na angai po anima na le Miriam in thut ate arem fel nu chuan Manuel chuan akau na chan dik tak chu chiang takin ashilta Miss Miriam I khesa tang hian kai nuk to ka chun zom pui thei to lo che ani ti pa in document zong anda khom na folder chu Miriam hna chuan apeta abei se lo lutuk thil atong chu Miriam chuan mak ati khermai folder chu ban pa chuan engei soyom zia chu tin thinrim tak chuan Manuel chu amel takur mai ozaidam tak chuan Manuel chuan a zia chu I khesa tang hian kabang tina ani ka chun zom pui thei to lo che tin Miriam chu a hril le ta hanner deuh nu chuan Miriam chuan hei lai chen kan kal to hnuwa min ban sani tumamo kala hre thiam chuang hau lo thui tak kan kal to kha engwange a tin lungoi lo ti hriat tak chuan Manuel chu azot le Manuel chuan Miriam I paisa lo pek to chu adrawar tang chuan phot chuakin thui tak kan kal to iti chu hemi chung chang hi isoina ani karinge avai hian laki le la inhena tang hian kakut kasilti ilo hredon nia tia alo chan le chuan Miriam chu athin rim kher mai advance in paisa tam tham tak ka pe che a he khe sa hian kan chak ngei turani kati lain nang hian alak loa min ban sanamo ila in chir khopang I kes khoidu lawa hian chakna ka chang ngei bokanga heng paisa song hi I chan phal chi ang mo
loyar nep le lak lo lutuk he khopuya hian nangma chi hi loyari lo ti kha lo siang che atita phiar mai Manuel la chuan chakna ichang e dona ni ti chianna engma ala lo I document la khoma te khan so in so ita turani ti chiang taka injina le kha po heklo nie chakna chang ngai turin bayang che Mahse chutiang tur chuan loya thachung chuang tak ero angayang achan chu inu loyar hi he khopuya loyar chaber hi ani tlat ti in Miriam chu alo chang le vetlat mai a o ala chuan a fiam thu lo ti asiatin thinrim awanga ororing le danglam reng a lo a o chu a hniamin aladam hlup mai si Miriam chu ameng zau ko inga ani chuan loyar aroi vemo ngoite nang hian ril ru thakin sopitar lama son itang ta ti na emni engthil mangin nge alo thlem chea loyar ten omle rin omlo tak ilo ni hi atile ta Manuel mela chuan danglam na engma ala omlova a oki ala chuan danglam na ala chuang lo nie ila sa chau chelang chu ati lai chuan pikar mani chu inklasun mel takin office a chuan aron lut ta zan mai Miriam chu ain per thau ngal sot anu chu enin engthil te nom nge ilo ti le tak atur tu zok anga lemchang la in nangala ma chang torin ilo min kual velamo ido theina kha ilamang changkai ring thei hi iwanei khop mai lo ngai tharo engthil po tila so in so kalak sak tho thawang che ibula ding loyar satli khan achan him ha olwang che ti in anu chu alo an khum ngal bora pikar meni ero chuan achang lo Manuel azok chuan Miss Miriam ithin rim nakha da chala kathu sei tur he ngun takin longai thlam hasate ingai thak so nu chuan iril rupo ithak mai theisin aloti a Miriam la chuan miten omlutuk nangkha thulak tlak sei tur engma inei lo aloti le jek Mahse Manuel chuan a sei ta tho Miss Miriam ngun takin ngai to la kot kal lo hi itan hian a thazo kani so in chunga Mizo dan anga ita engma a omlo chungin idu ila chuaka anei turem ti na le phalna tel lovin ibung rolak chuate po isat na sa ani ti mitamhutu tam tak an om chu nang po in ipha thei lawang khang zong kha dan ma a kan phara FIR kan thelut ani chuan he in chan seilo sumtam tak I choi ba ka jela itang zok don ani ati ta khau mai chuta le Miriam chu aming tal ta tap mai chung thil chu alo ngai tu thling phareng reng lo Manuel soila chu adik vekti hrichiang tu ani si angai tu chianga a hlau thong ti ta han hoi kol khrukin ani le thu boi chu ka thelu te lo menga an mai lo ti de bukin ti tau ti a room chu san tum chuan document chu a tham to ka ain herang hal Mahse karmeni chuan lo ti dingin kalsu Miriam voin hi engkim soifel na hun thaber ani chuwang chuan kathu soi hi lo ngai thlang che chumi nuwa po kathu soi il oi lo cheu ani chuan I thu ani to ang ilaka in soifel na hun min pek du ngai lo awangin thu dik shelawin hun I mangrei to lutuk do da wangin huat na in khale chen kha ilo nu ani alo ti a Miriam chu ading chot thindim mel tak chuan anu chu amel kula anu chuan abana chel sak alo tum chuan min lo khoi hleksu ti in alo au khum tuar pikarameli chu han buzavin ole ipa thina kha keima awanga ilangai rengani tero kar chunga kanin hau boy awanga kha accident kha thenga ilangai tlat kha thudik anilo atile a Mahse Miriam chuan phareng rengsu khakar chunga khan ithin rim wangin kapa kha I an khum chiama motor khalpo ngai sak thailo khopin ibo boy ani kha inin hawa in auna sati po kasia mitamhutu cheu po an om anni khan dot an soi hau lawang kapa thina chan kha ithin chiat le kolwang lew lewa thlengani kha alo la ti tan
alu han thingnar narin Carmen chuan nie isuyang Ngei chuan khamini khan kar chunga khan kan ri chel chul reng ani Mahse kha kan thom kha thinrim thom ani lo hlimna thom zo kani university ya lu turin itlingani ti information kan donga kan hlim ema abikin ipa kha alom zual ahlim lutuk khan a motor khalpo a theihil ta po ani mana alo tlam chaklu tuka kan ma lori loading kan mu meu chuan engkim atlai zo manani khatil kha accident leo lewani sin khamini khan kanin hawlova kan hlim em zo kani ngai tu chiang ro university a admission imu ni chi khan ani accident kha athen khamini khan kara khan ka omve ringa ingvain nge accident chu ka thlen ti du bi kang ti in achil fiata thudik shil tum chein voitam biek che katuma Mahse ka thu soi ingai thadu ngai lo thudik shelavin khale chen ka hun imanga thudik chiat po itum chuang lo hun min pe ni la do ta wanga aril runa le shomre rengin hun kan mang ve lo tur ati chunjuma Miriam po chuan soimai tur chu ashelo amoi hopa hunenga mo chen angoi nu chuan chuting chumo lo ni kathil shi sol wangin kalo ho thin chati namo tin aphun sep sepa Mahse aril ru lu na chu alo chuak le thut ran hoi chukin koi chuang lo thil the ni lo tin man mo tak chuan atlan chuak ta dai mai riruna le shil hai tak chuan Carmeni chuan afanu tlan chuak ta chu athlir zui vonga trong zai po arel mai thailo Carmen ril ru tur chu Manuela chuan thethiamin ril ru ti ha du reng su pi Carmen apoi mo ber thodik chu ase to alom ase om ti la inchir lan chuatir mai hre si mania om du wanga tlan chuak po ani mai thei hun tho li pe ang aron ti a Carmeni chuan chenom zong mo lain musit le diriam takin min chong khuma ka chena in Ngei atang po in min na chuak du ani a wak vai po in omma ila poyetilo man ani Mahse ka fanu ani a khang zonga khan ka ngai dam maka ka mangai em ani ti hi ria se ka du ani hlim takin hun mang se ti hi ka du ber ani bok alo ti ve a Manuela po chuan nie nu mangai na khachu khatiang kha ani nu dik tak mo phur na chu ilen chiang khop mai an mani fashion Ngei ten dovin melma en chin Mahse nu mangai na chuan a zui reng fo chin chu Miriam po hian ala ri chuak nge yang alo ti ve bok nie mishing nu na hian nu le pa ti hian an fa te tan thei top an chu fo chin fa te chuwa pa mangai na anasat em rolin apai tu anu Ngei mangai na ero adang lam zar anti chin mangai le dimdoi taka a en kol chin afa te Ngei in an hel san chang po in nu mangai na chuan a thlau thlave ngai lova in lam le ta an lo ki le hun hi alo hak sham chin afa tan chuan choweitam Ngei a hre ngai lova asil le fen ai zong a han phal chin chutiang ni lai chuan chalai tam tak te hian kan nu ta hi kan mangai tok zolo fo china chumai pelama noksak an ni chang alom fo ni in kan chin he thili chu kan ngai tu non fo atu lo me he thon thu apo hian thil pani chiang deuh kan mu thaya thudik shiat lo awangin pi Carmeni kha afanu khan ti tak setin a huwa a wak vai om tir hial po poisalovin a in le lo thleng Chhuhsak turin ma ala ani kha chote chung chuan nu mangai na chuan afanu chu a huat tir thei chuang lo atopa chuan nu mangai na le thudik chuan ne na changin Miriam Ngei po in chirin a in lam let le ta heng zong hi a thlen thei na chan chu ka video po kan seizin le ngai poimo em ngil nei na khongai na le bidang chunga that chuan na wang ani kan ti lo thei lawang kum engemaw zat kalta a nu fa khongai thlak tak pi Carmenin a chanpui kha pathian chuan a hrarenga a hun taka ama chanpui turin Amah a alo chanpui to Ngei mai kha alo tir kir ve thung ani Manuela hian pi Carmeni hne na hian sumle pai manga rul sen mi lo le
rul thei mi lo ba hi a ve ni ti in kanu khan min shilasin ti in asoya manu elan chu ba sei chu enge kan shebek tura kangaya Mahse pi karmeni ero chuan ba a alo ngai re renglo alo ni nang enge ingai ve dan le ole khati som kha tun chuma kan ti chu le thei chu lo ni le ta sela thli tu te in sawai chunga lom thu ka sui le a zanin world cup en nom le vek ole